YouTube met thim chunga zai te thon thu te ngai thak dan tu na hian kan soi dona chuan iPhone a khan Play Store a ilu tanga chi chuan Play Store a khan Play Back ti kha an type la i search anga ti chuan heta ron lang hi hei hi ni a chu in install don ani ke chu kan ni sa wangin install sa in ron lang ta a chung kan lu tanga chuan ti hian lo om don ta ni hei Facebook te a IG te thil rang ka ron lang tur dona YouTube a khan kan select anga chuan hei ron lang ta tur mai ni hei hi ti hian du tu hi kan play anga chuan hei lo play taila ding di collection clear tu te in safa in sibai ka bu ti hian kan lo play ta a ti chuan i hemi play pa thil dang kan khoi pa du chuan he ta kan hmetanga ti chuan hi background play a oma floating video hi omani boka chuan background play a hian kan select anga ti chuan hei lo play pa bokila bu ka chu kan channel te ila subscribe lo ni chuan min lo subscribe turin kan in so me kan background ole tukin jing khanin hei thalak chen khatte kan handunga tun kar monday ya thil thleng dai to ni a I comment chang kan han moda ti chuan hemi kan play thim hianin a me thim thei to ti kha hriat tur ani ti chuan apa ngai ang bokin YouTube pa ngai ang bokin account a zia lu theya account set vek thei ngala he ta hianin account sign in theya chu kan du do ni maya ti chuan a YouTube setting thim ai chu hemi I kan phone a kan YouTube pa ngai chanin khain ang veka a setting thim chu a ka chu hriat tur ani kan YouTube met thim chungin zai te thon thu te ka ngai thak thei chuan YouTube hi wallpaper a lan tir kan du thina chuwang chuan YouTube wallpaper da chhuwa dan tuna kan soi le anga playback hi kan download sa khania chuan ti hian lo lang le a YouTube a hian kan lut lenga nine scan le meka chuan he ta a hnuaia ni sina kan luang khan a hnuai mi kan met lenga he ta hei background play te oma share te create shortcut ti a hian kan zuk met leang hei kan metanga ti hian hei add to home screen alo oma a hnuaia kan share te add automatic ti a inziaka add automatic a hian kan lut leang ti khan kan da fel der chung kan back chinanga he ta hian lo om ta ni chuan hei hi heram panga kan da phei du chuan ti hian kan da le mai nga chuan kan lut chinang ti hian YouTube kha lo om le ta a ta hian kan du tu kan play anga chuan chu a me thim thei ti kha man share chau ni